May ni sawm inrin ni zan a ni a, Ben Vanchhawng YouTube channel ah ka lo lawm leh vek a cheu. Ka channel te khawngaih takin milo la subscribe lo te in awm a nih chuan lo subscribe hram hram turin ka sawm hmasa cheu a ni. Zanin chu note hlim entena zu sap zu tam tak thahnem tak an man kan thlir ho anga a tawp thleng milo en sak a mino thlir sak turin ka sawm cheu va. Tunlai hian Mizoramah ruihthei thil Drugs leh zu a lut nasa em em a, hetih mek lai hianin a do pawlin an do va, an man reng bawk a, chutih mek lai chuanin a ti lui pawl an la awm zel bawk a, engpawh ni sela nizana sap zu, nizan hmasa sap zu nawhlim entena an man hi thahnem hle mai a, an ti tha tak zet zetin ka hria, tin an dispose dan leh an han tih ral vel dan hrim hrimah pawh hianin An fimkhur hle mai a, bawlhhlawh paihna hmunah an han ti vek nghe nghe a, a lawmawm tak zet zetin ka hria. Video te han thlir ho dawn tih ang. Vawiin ni sarih May sani 25 North Hlimen VDP ten hei whisky chi hrang hrang thahnem tak mai kan man a hei Yoda strip khat kan man a ni. A neitu hi kan hre lo va hei a tam khawp mai leih buak vek sen pawh a lo vih keh pawp pawp sah keh pawp pawp a ngai dawn chu tur chu kan tlai tlai var thei mai dawn a tunah hian dar 11 leh minute 55 zan dar 11 leh minute 55 a ni a hei kan v vdp te nen. VC te nen hun kan hmang mek a ni helai hi North Hlimen dumping ground a ni a a pui khawp mai tam tak a ni. E khai a rim ringawt pawh ruih theih a ruih a ruih theih ta e tunah hian kan zo tep tawh a hei tunah ah dar 12 leh min 43 a nia case case engzah vel nge awl a ni ang case riat vel chu a tling mai thei a case za leh engzah nge case za leh 20 vel a ni avaiin kan zo ve tep e min darkar khat kan sat ngat ngat a chhawk hmawk hmawk mai ni hian a um lah a an vawm keh pawp pawp bawk a hetia kan tih zawh hnu hian kan hal leh dawn a ni a pui khawp mai a rim ringawt pawh kan kai tlang viau tawh chuan kan hria eee khai a huh a pui khawp mai veng ro veng ro motor rawn kal. May ni sarih sani 25 North Hlimen VDP ten chu chi hrang hrang yoga trip khat lai mai hei kan man a umm ah zu hi ah hei K D 50 tih te. Which ah hetah bottle ang lo glass glass ang chi pawh engemaw zat a awm a hei pui tak a ni khi a chungah khian la unload loh khi engemaw zat a lo awm bawk a eh khai hei tlai var a kan buaipui ngai dawn tunah hian dar 11 leh minute 55 12 ri tep a eh khai hei kan buai dawn chho tan chiah a ni heng ho hi a glass a bottle hi engzat nge a ni tih pawh kan chhiar. Kher dawn lo a ni umm a case in case eng zat nge tih kha maw a bag bag hi hetiang hi bag eng zah nge tih kan chhiar ang a a bag khatah hian case hnih zel an khung a chuta tang chuanin case eng zah nge bottle eng zah nge tih hi kan chhut chhuak dawn a ni umm dumping ground ah North Hlimen dumping ground ah. North Hlimen khua VDP te VDP ten kan englo dawn a ni kan ti kan ti riral dawn a ni pui dawn khawp mai hei bike light in kan chhun a scooty light ten pui khawp mai a tih ral lampang kan zo tawh a tunah hianin kan hnu hma te kan thian fai kan inhal ral vel mek a ni bottle ruak te khe za leh 20 vel khe za 20. Bottle 140 zawk a khai hei kan sahhawnna ringawt ah pawh kan za vai mai hi kan rui vek a ni a huin a huh a hu rim atangin kan uak pap pap reng mai a a khai kan president hian ka lang ve duh e a ti Daniel-a youtube channel ah upload tura pek tum mek a ni. Hei hi a neitu a nia. Aw hei a tha duh lo khawp mai a. Zu an man tu dah nge tih pawh hriat loh an man kha hei hi nia hei awm thur mai a naw cement bawlhhlawh paihna ah hian an hal ral a a tam khawp mai a case za chuang kha nia ih zu hi hei zu bawm hi whisky chu inti ve ngei a K D tih nia a man hi 35 man a ni a a tam hem hem khawp mai a pui tak a ni a tam dan chu cheng nuai engzah man cheng nuai man te chu a tlin ka ring a a bottle chi te pawh an man tel a ni tunah hian north cement ihh bawlhhlawh paihna ah hian an paih a an sat keh darh a tikhan an hal ral kha a ni a hei a bottle pawh he lampangah hian ih a bottle chi te kha ih an ti keh a an vawm keh nge an sat keh a niang chu sah keh lai te pawh kha nakinah an tih lan kha an ring a tunah hian khum mup mup mai a rim la nam chum chum mai a ni ih a tha khawp mai hei helai hi nawr hlimen bawlhhlawh paihna a nia hei bawlhhlawh pawh tam tawh khawp mai a engtia sawngbawl zel chi nge pawh ka hre lo va helai hmunah hian nawr hlimen V D P te hian zu an lei a an beih bua a an paih a ni hei zu bur hlir mai a nia a lo kang ral tawh a a chhin te hei hi a nia a chhin te pawh a chhin te pawh la tam khawp mai hei. Um khat pawh hi ih Mizoram chhungah chuan a to dawn a ni hemi hi ih a hmunah chuan 35 pawh ni se a lo berah cheng zanga zaruk cheng sangkhat te pawn sangkhat thleng te pawn an hralh mai thei e chutiang vel chu a ni a a tam tham a ni case ta chuang kha chu kingfisher an tia hei. Beer a nih ka ring a beer a nia tam khawp mai ih heng zawng zawng hi Mizoram a a rawn lut hman tawh a ni ih Mizoram chhung North Hlimen khawdai tih ila North Hlimen atanga K M sawm velah a nia an hmuhna kha ih tunlai chu kan ramah hian. Ih ruihhlo lampang hi a hluar nge ka ti anga man tur hi a tam em em mai a ni hian an man mai a tui hian khu vut vut mai a ni rim nam chum chum mai a ni zu rim. North Hlimen V D P te in fak awm tak zet a ni.